Tleirawl hnute vanga ka tawrhna hnam tina mi zechitin te tan hian hnute hi ava pawimawh te lul em nunna leh beiseina leh chakna min petu chi khat ani ka ti ngam sak a zowa vai a hang ngo tan hnute hi hnual suat ngot thei ani lova hnual sawt a hne in kan mamaw em hnute tuia chawm len te kan nih hi hnute hi mipa te tan hian a hlu em a limna leh lawmna min siam tu chi khat ani rualin hmeichhia te tan pawh a hlutna a bo chuang lova a hlu hlei emaw tih tur ani ang an taksa a langsar lai ber pawl enmaya mipa te thinlung em tui zawih thei an hmanraw pawimawh em ani hei wang hi ani ngeiang thenkhat chuan an neih sa chu duh khawp lovin an tih len tirin an siam mawi chawp tira an tih len khan hnute tuia tih tam phah si lova a chan ni ta awm ber chu mi pahmit lak an duh wang ani chu wangin hringfa te tan hian he hnute te reuh hi buaipui tham ani tak zete tin hnute hi a te deuh leh lian deuh chu awm mahse hnute hrim hrim hian mipa te thinlungah thu sawina sa a ri ringawt pawhin benga vera a tak phei chuan min chhun tlang ani hawt mai a tet leh lenin hnute tui nga leh nga lo hril lem lo mahse a te ai chuan a lian lam hian kan thinlung a hniam zawk fe ani chutiang taka pawimawh leh nuna thu sawina sa ani wang tak chuan ani keitak ngial pawhin ka tawrh phah ani kha hnute kha engtiang taka mawi leh it awm ani ka hre lova amaherawh chu mipui zinga insum zo lo khawp leh mual pho leh tawrh pawh huama kha vai vur zuar satlia ve maiin school naupang hnute an de kut mai kha kha vai pa thinlungah khan thawk tu chu awm chiang mai kawngdanga ngaih tuah chuan huai senna kha a fak awm ngawt mai keinin khawih chu sawi lo en pawh kan en that ngam lo kha an khawih ngam mai ania huai ve tak chu ni kan rama communal feeling a awm renga engemaw hleka alh chhuak hluai thei ani hei wang hian tihsual neih pal an hlau em thin mahse chu hnute chuan chutiang hlo awm lo thleng thei zawng zawng chu thei ngilh tirin an khawih ta a insum thei lo tlawm leh zah pawh dawn thei lo tawrh huam tira thih pawh hlau lova huai sen a petu chu kha Tleirawl hnute ngei kha alo ni a ke a kut a sam leh a taksa bung dang kha chu pawisa hlawh zawk pawhin a khawih duh kher lo mai thei mipa te chuan khawlaia hmeichhe awm bawr nalh mawngtam leh mal nalh han enjoi vung vung chang hi kan nei thina kawppui nei tawp pawh kan bang bik lo mi ri thei te pawh hian thil mawi leh tha leh it awm hi kan hai bik ho lova chutiang a hne in minei nung te ai ma in kan rawp hi ana zawka chu wang ani ngeiang kha vai vur zuar pawh kha a insum zo lo ni dem awm viau mahse mihring ve tho ani tih lang chiang e ani le thla chiah ka hre ta lo heti lai hi pawl sawm kan zir kum ani rawl thar mani tawk a tha in tih tawk ve lai ani a tha in ti viau te lo chuan kan zak zum em thung nute khawih lam phei chu ngai tua pawh kan ngai tua ngam lo high school games mangin ar lam muala kan kal khawm thina nuam kan ti ve hle nia sa thei hle a vur vaipa mix chana ro badam le ei neuh dang zuar pawh an tam thei hle school hrang hrang atanga kal khawm kan ni boka thiana in siam thar te chas nei phah nana lo hmang te le lo in sual tamai te pawh kan awme games chu kan nei tluang viawa games kan nei tawp lama chuan a hma lama kan lo sawi tawng khian insum zo lovin vai vur zuar pakhat chuan school naupang pakhat hnute lo dek ta hlo mai kan buai nuaia vaipa kha kut a tuar nualin ka hria ar cinema hall bul vela an vai hmuh rem chana piang chu khawih tumin an tlan dawra an khawih hman lo pawh lungin an vom zui hrama boruak atang ro hle ni mzp ronin rolh wata kan buai kha tlai lam ani wangin atu ka pun khawm tur thu an puang ta a sarkar puin buaina na sa zawk a chhuak thei tih hria in mi panga aya tam om khawm phal lo na thu pe ka chhuah boka atuka chuan hnute wang chuan zirlai naupang a hmepa in engemaw za chu kan chhuak khawm ta a kut thlak leh pawih khawih zawng awm lo turin mzp ho tu te chuan min cha a mahse hnute wanga thinrim lak law tawh rawl thar rual te chu khap hleih theih kan ni lo khawpui kan suar tluana vai tawh phawt chu kan haw em a engmah hre ve lo te pawh kha kan tlan dawra an nila hlau hlopin baklengin an tlan che dawr boka thian pakhat dawrpui veng thar ami a hming chhana kaneya ani nen hian kanin kawm ngi em a engtik lai pawhin kanin zui ani ber kala hre reng mai tih ka zia a ka thian pa chhana kha ani
hemini pawh hian ka thian pa nen chuan kan chhuak dun ve a kan skula pawl sawm zir lai ah chuan kan pahnih chauh kan ni a kan aia pawl hniam erawh an awm nual thunga keile ka thian pa chuan poikhawih leh kut thlak lam kan tum ve ho lova kan ramah vai vur zuar mai maiin keini pawina a deh chu sawi lo a en pawh kan en that ngam mang lo kan nula hnute lo dek kha kan duh lo ve a chu kan chhuah chhan ani mai mi tlan rualin kan tlana hmuhnawm thlirin kan thlir pa bawk engmah hrevel lo leh tisual tu pawh ni hlei lo kut thlak kha kan duh ve ho lova kan tum hek lo sarkar lamin mi panga aia tam awm khawm phal lo na thu pek a chhuah wangin a nakin deuhah chuan police lamin min ve ta thunga heti lai hian MZP office kha bazar bung kawna silk hair dawr chungah sawn awmin ka hria chutah chuan kan tlan ha deuh changin kan lut khawma hotu ten chutah chuan kalang u an tina kan kal dar thina police lamin min man tumin min lo awm dar leh thin boka kha Tleirawl hnute wang khan kan va buai phili na satak em keini chang kan buai lova sarkar hiala buai ta ni chu heiro chhun lama engma eilovin a changin vai kan uma a changin police lamin min let boka tlai lama chuan kan chaw ve ta hle a MZP office ha bawk chuan kan awm khawm le a chutah chuan zirlai hruai tu te chu an naute fui pornia ngain police lam chuan ronman an tum ta a zonven dung lian pui nen an ron thoka kha engwang nge ni zirlai naupang engemaw zat chu min man tel ve ta a Aizawl police station lama min phur phei hnuah central jail lama min phur thlata vua kan thawm kha ana deuh boka kawng laka mipuin min en duh hle a kan chhungte point min lo hmu ni awm e khatiang motora kan chuan voi khatna ni a chuang kan tamin kan tot hle a da chhuana tur tuk vera nei box si lo nen kan ruya lo luak bor bor tok po anom tunlai angin kongte ala thalawa kan tlan reya a hreawm hle ni engemaw chen kan tlan hnu chuan central jail kawtah min nghat ta a police hotu ten thu an soya kumtling lo te leh hmeichhe ho kha an chhuah le ngal mai ni in ka hria thuṭha ni an hriat min hril zawh hnu chuan jail run thim chu bel turin jail kawngkhar chuan hawnga min khalh lut ta dia dia a office ah chuan ti tur hrang hrang lo la awm chowa kan san zawng kan ri zawng leh identification mark te an chinchhiah thlapa poisa leh thil hludang kawng hren chenin min kawl that sak vek ani kan tam tham deuh awangin ti tur pawimawh an tih laiin jail office tual zawlah chuan kan thu khawma kan ti a thenkhatin thil dum lam chanchin te an lo soya jail tang tur ti lovin kan nui huma kan hlim phian mai ti tur ṭawl angte kan ti zawh ward lama min dah ta a heti lai hian khua thim to a komol me shep shuap pahnih chuai thleng pakhat leh thingpui in no pakhat min pek chu kengin kan ward tur hrang hrang panin kan kal dar ta a keini kha ward number 5A a kan awmem kha o ka chiang talo tin khati lai khan central jail a wat sari thleng awmin ka hria ward chu mi somli rual vel awm theina ni a cement chhun pon khum leh thutna ni ngal tur hi an siam thlo a alaya kalna tur awl a awm boka keini lu thar ho chuan khum kan chan lo awangin khum leh khumin kara chuan kan komol don chu kan pha a pakhat kan sin boka chutiang chuan Tleirawl hnute wang chuan jail run thima komol me pop hrep hrup chu thuain ria run kan rem ve taran maya tifu lo mo ni lenga engma eilo le zanria po eilo kan ni wang chuan kan chaw hle a office lama tangin zandar kwa vela eng an ron ti thima mutmu kan tua ta hloma a zan khatna chu zingdar nga vela kan thowa zingtong tra in khawm kan han nei phoda mak ka ti viau jail chhung chu misual om thadu lo ho puisak nei vak lova anom na tur le dan le dun po om lo na tura kalo nga ya ani ho lo mai ward hrang hranga ward leader an awm thawa tuipu an awma discipline in charge an awm boka kawhran upa chenin an awm ve thlapani tin an fiam tho sang viawa nui hi azadu ngang mai bawk nakina chuan jail hnathawk alo kala kawng ron hawnga kanin tlar thapa min chhiar ta makka ti le ta chumi hnuah thingpui sen thlum le ata tel tel lova kan ben khawk lui thei kan donga ani bin lama engma eilo le zanria po eilo kan ni wangin atui kan ti hle tuk thran eilo huna kan thleng le no don te chu la in kanin tlar le ta a tuk thran kan eta
chaw chu ei har tal hle mai chawhmeh a awm lo bakah vaibuh fai rimnam huam mai kha ka ti hlei thei lo ka bulami chu khawng e ka chaw ei bang hi ka payang tiin kan zawta ani chuan a thleng chu kawka ka chaw chu ka peta veka a lawm khawp mai kan awm rei tak deuh hnu chuan chaw ei tui duh hle mai a khawng e ka chaw ei bang hi ka payang ka ti a a chaw thleng lo kawk va pawh kha ka hre thiam ta chhunah eitur a awm si lova rel a lo tram duh em ani ni dangah chuan ka chaw dawn chu tui ti takin ka ei ve thei ta a mi ka pe phal tawh bik lo tlai thim hma deuhin min din tlar tir leh a min chhiar leh ta a min chhiar zawh hnuah thir gate ward kawngka chu kharin min kalh hnan leh thap a lunga leng tan a zan hnih na chu ward chhungah hian carom board leh draft board te awm ve a hunrawl khawral nan a tha ve phian mai fiam thawn duh ka tih tawh kha thenkhatin in ti tang rei tawh fashion in vanapa hall kha an sa zo tawh em te an han ti a thenkhatin in vengah hmanah min hrep tawh a misual lo man ru tia tin ruak khawng chunga au vak vak khanangmah hi ni maw te an han ti a an ti tak thei sia awmdan tur leh chan dan tur awang duh thren hle tin zing tawngtai in khawm hi kan nei zia a tawngtai lai a lo nui kur kur tawk an awm zia mai bawk nen nui ve mai ol tak ani lut thar an awm a piangin an zai tir lo leh fiam thu te an thawh tir nge nge a engemaw tal ti lo chuan an awm tir ngai lo kan tan ve lai hian unau pahnih hi an pa thih thu ah an rawn lut ve a an sawi danin an pa chu zurui hmang ani a a nupui pawh kut thlak a ching ani awm e a tawi zawngin an nunin chuan a chhuah sana an nu tlan chu kova a hawdu lo wangin tha vawin chemte nen va kal le tuma a fapa te pahnih chuan an danga an pa chemte ken chu lak sak an tuma chutia an in beng berek kualna lamah chuan an pa chu chemte chuan a ti palh ta a a boral zui ta ni awm e an rawn lut tir hian pawh sang lian thang a hla a then pawh kan hrelo he lui kam atang hian tih hla kha mitui tla zawih zawin an sa a kalai nat unau hle keini tan chan chu mi panga ai tam awm phal lo dan kan bawh chhiat wang kha ni bera chu pawh Tleirawl hnute wang vek kan tan rei hnu chuan ngaih ber sawi tur awm si lovin lunga leng veng venga MZP hruaitu ten hma an la a chumiah chuan kan chhuak dawn tih thu a awm renga beise leh ngak hlela chhun ni chiarin kan hun kan hman laiin tlai lam alo nih chuan min chhiara min lawi khawm leh diala chhuat theih kan in beiseina chu a tham ral leh thin ani chutiang chuan hun kan hmang chho ve bek beka Sunday te pawh kan hmanga pawn lama tangin mi thahnem ngai ten min rawn in khawm puia mel ngai hlir in hmuh ni tin kha an in awm em em a chu wangin hmuh ngai lo hmel hmuh kha a nuam ve riau min ti harh sawng sawngin ka hria kan in khawm laiin ruahpui van awn a sur ngheka rial a tla teuh bawk mahse khang ruah leh rial te khan lung len a hnem lem lo zan khat chu ruah sura tukverh bar thir kham phen atangin pawn lam kan en renga zep lovah chuan kanu ka ngai ani kan in chhung ka ngai bawk zel tang dang thenkhat chu an cement khumah chuan an mu a thenkhat an buk zala thenkhatin carom board an pen bawka chutia ka ril ru ka lo kawm melh melh lai chuan kan uat kawngkhar chu a rawn in hawng a zel hnathawk pakhat chuan zirlai tang te chu kan chhuat theih thu rawn sawi damai kan va han hlim nasa em a hnua kan hriat le danin MZP hotu te chuan min bel alo ni tin MZP kaihhnawi atang kan ni bawka kan tan chhung khan tinawmna leh tan tera zai tir pawh kan ni ve lo kan nuam sa viau khati chung khan tan hrim hrim kha an in awm a kan la naupang deuh bawk nen lunga leng hman viau ani chhuak tur chuan kan in siama in siam han ti ila in siam em em pawh ngai lo haklai bak kan nei lo theuha kan komol dawn leh thleng leh no dawn chu kan bung raw neih chhun ani mai a chula chu office lama dah tur ani a kan in siam rei lo office ah kan chhova ti tur tul kan ti zawh central jail gate pui chu kan tan hawn in a awm ta pawnah gypsy in min lo nghak a zel run thim chu hawi kir lovin kan tlan san tawang vanga thui pawh kan la tlan hma in ruahpui van awn a sura tui hawk a tam hle chungte mai mai zawng zel tang chhuak tan ngai mawh tham ani lo ve lo sur tluk tluk se rial te chu lo tla ri fawk fawk mahse a pawi reng reng lo tlan zelin khati laia kan veng vai vakawn chu kan thleng ta a zonun sang market kawtah min chhuk tira ruah dawin kan in chu kan lut ta ani kan chhuak dawn tih kha kan chhungten an lo hria a inbualna tur tui min lo luma kan in bual zuia
kan tan chhung khan kanin bual hlawmya lova kanin bual zet chu kan lo bal ti e shiksha pawh kan hawn nual ani zana reitur wangin mutsai kan rel zuia mani in luma mani khum nge ya kan mu le theita chu ka thla muang suai suai mai khati laya khlimna le thlamwana kan nei kha soifia thiam har viawa eng tholna soi hlei thelovin min bom chai mai zunia kan chwa hnuwa po engemaw chen chu court lama kanin report ze a ma se mzp lama kan ho tu ten in report du to chu anti wangin kanin report zui talo chuti chuan Tleirawl hnute wanga kan tawrhna chu alo top zui ta ani school lama kan ho tu te point kan chanchin chu an lo hre a school kan kal le chuan min haunek karin nen ho chu soilo ni tina thataka school kal ang mai min ena thawveng huai huaya kan thian te eroin min borlat lata thudik kara dot tlem phwa belin kan zel tan dan vel chu kan soi thina thian parokia te lai lai khan min ot thein min ngai sang thei te e kha Tleirawl hnute le vai vur zuar kha ladam don takang mo kati thin vai vur zuarin hnute a de wanga kan tawrhna kha min hriat pui awm der si lo hnute nei tu kha aladam ani chuan a hnute ero avai ve then to anga vai vur zuar pu ina khoi sak do to chai lawang khoiro tima se ai kapi kema khoi du lo sim sim lom tia a chan to karing ani ma se ke chuan khoi ve kher lo ma ela katwar thlon love thil tam tak ka ton shat pha a lung len le kho har om zate zalen na hlut zate nen tin ngai zong te emo kan mihring pui te emo laka chau hian alo lung len theilawa in le ave zong zong te hi alo ngai thei hle mai ti te ka shat pha a tin kanu khan min lo hmangain min lo ngai twana sa hle thin mai ti te nen a hun lai khan shom hle ma se tun hnuwa ero ngai om alo ni ta tu poin mi hnute hi an rem ti na lo chuan i hle ma ela de mai lo turani boina za khwa thleng thei ani a mimal chau lo ram le hnam thleng hmur hming thei ani nupui te hnute pawh hi an phalna lak ma sak zet lo chuan khoi mai lo tur bial nu te hnute phei chu khongai takin kalo khoi the ngem tia dil ma sak zet tur ani awme tin hnute hi a khoi dan riau om ve a de satlia hi a tok lo fo ni awmin kan zel tan pui kan thian pa hian a soi tlat mai